chân chin tha mathaya ziek bung song panga chang som ni panga na nima sela meichia chu alo kala lalpa mi puiro ti in chi bai abuka tinani chuan fa te changlak saka uite hne na pai chu amoi love atia achanga ani chuan lalpa ni zong ani e nima sela uite poin an pu do kana ta chang noi tla chu an ei thina lom atia chu vele isu chuan a hne na meichia irin an sa e mai I duang takin ni chunga omro se atia achanga ti chuan a fanu chu chumi a china chuan a lo dam tamaya a thu thiang hlim karon chhir lalpan kan zawai tan mal min som sak ro se uine kan thu pui em ka nei lova hemi rin na mol tak ti simple gospel hi Mizoram mamo hi ka ti ve tlatani I thu oi masak ain tharau kan tum na salutuka chu kan buai na vek power nei te chak kan oma heng tharau lam thil pek te hi chu a thu oi masak phot hi lo ngai ti kanuna hian a chiang ani example a ka soi du chu dum ka piang thar te hi ka mu hnema masi sangati rong bol na hun rei tak rong ka lo bol ve a pathian khongai na wangin a in tlo ma pianga pathianin a choi moya a thuruk te hi hril thina ni ti hi ka hria san luat kan tum lutuk na kan thel tatlat pathian thu hi ti hi ka soi du chu ni hei tuna kan ron siar suapo lali suwa kan Israel te tan khan chanchin tha kha ti deuh ti kha chianga mase khanu khan Greek nu khan chang noi te po ati ve tlat khami a siper te po kha ui te pon an ei ve thin tholo ma tia arin na ana sat ema wagin ati dam mani a chu arin na mol te nen chu arin na mol te kha adam pui ani weini hana ril ru na thlak na chan chu then tam tak chu camping te crusade retreat te kan han nein ko thananga te po pathian pol na ka chang at lalpan min bengal han tiringo ta bible chiar le fian real nun nei hau lovin kan tharau ta em hi kan thel na pakhat ani chu hemi Mizoram Christian na mutan na dik tak ani tin inti hriat lutuk na ka hria lom ti te ke te po ka kum sari na chau ani Christian na po nangarin na no pangte mai a I hriat ma khan kan hredei to min zirtir su ti te hin oma kanuna tang po hian ka hriat lo karin na kha hei zong hi ni lali so hian min ti dam ti hang ka chiang em ta chon zu ta kan in lo pha kat lo mem ka ti ka khelo ma se ka hria ta kha mol ani ma se tun hung hi min thlen pui tlat then tam tak piang thar chu ke ma lut du te chu ka pa in bike min lei do na ti wanga lut te emo pathian han rin ta ka wanga power nei emo in ti tlat te emo zol nei emo in ti tlat te a bigin mei sia hi apoi ka ti a pathian ya ro in puang te me umai ma se ma sa in a thu oi hi a ma sa tur ani dum ka piang thar kan han ti hian an ol saman ni hi pathian hen engwagin nge a hruai lawang engwagin nge a rong bol tu a thlan lawang aram zau tu a engwagin nge te agur khali te pon ni tho Mizoram chung om hi ka mu thin an han piang thar chi a tharau thiang hlimin an khoya ka den na thalo an han ti an chanchin tha hriat ve chun chu zu in a thalawa kanupui ka hlo hi ka pevek turani ka fa te lekha ka zirtir turani ka in khom ve turani an timaya ziak le chiar an thiam lova ma se chu ti chung chuan an tong try ve ngata an raman ho nuwa te pakhat phei chu kan hriat chu Jharkhand khuan tuna chuan an missionary chanpui tu te ani a ziak le chiar te a thiam to a pui na sa hle ti te kan hria nge lo ngai thak te nuama ani te po a hriat tir chuan a hriat chhun kha azu in te hlo lak ni la a kat den asum khoral vek ta kha sim kha la sual ani ti topa chu Mizo Christian na po kan sual hi kan hriat photangai thu thapui pui kan ngai tha kan hallelujah amen tur ngala hetlama danglam na thleng chuang si lo sim tur kan hre chuang si lova chu ni mi tam tak soi sel na in khom te hi tam si a K3P at activity sa tama kan piang thar tak lo
kan har tak lo so hei ni kan har don si chuan har na dik tak chu mani kan in hriat chian angai chu thu dik ani adik thin tak sa chet na ka donga ke hi hei kum ni vel chu ka lul wange thu soi aka chu awang hian niang pulpita te hi chuan min ron man lek thina kan han lam ve le a mani ko sana te hian ka lam ta vak lo zo ka tak sa chet na te hi tak ani a chu tharau lam thil pek han don te po thu oi nu atangin ani tun huna te pon pathian atang hian ti dam na thleng in ka don na chan chu engma ka hrelo ka ti ngam na hian ni tlom der ni lovin ka hrelo tak boka e ti che chuan gur ei kan cholmun e sangati fellowship ate bong pu te an han sermon na hun an han changa angai nom hi ka lo ti thin a tharau lo thin khop mai ta chuan purwa ta hi om thina evangelist chu trong trai tur hian an bong in a hian an hruai top mai a an ei zon na ni a tia an san sermon te chu lali suwa kan ei nu chuan kan chung kon na hlim keipon zu te ka in to lo kan bong pon i nute tam tak min pe a kan fa te i sap nge skula kan lu tir theya lo pathian hi chu a tha ni ti top kha a hriat chunani ni a hriat bel tlu ko om lova ma se a hriat china khan ama pathian in puang tlak so makhi ka lo ti thin tharau ngal em hinga te kan tum trong hriat lo atanga chan ngal hi kan tuma kg1 tur kha pol soma in admit taila ifa kha pol soma da nga la thei do lo shrim a be dong mayang chu ke po engma hrelovin bul ka trana ka chiara ni e pathian khongai da wang le nu le pa te wangin le kha te kan lo zir sang ve a heti han chiar mai chuan tam tak kha lo hriat thiam hal mai thei te lo oma kan han chiar chho zela ka ti thin te hi ka simani ni atun huwa te kan han kal reita a setana kut thak ten min han khoi ve le ta tak taka min lo mu pui tling to niang mel ma pa hian ka ti thin ka sim to te ni ka ti ta khan min ron ti buai tu la ni fo mai ma se ka soi du chu ti khan thu o in bul ka trana baptisma ka changa ke po atir zon in thlung takin atlar hnung lama ka thua ke tripi apo ti khan atlar hnung lama ka kal ve zela ka trong traya voinian mi zofa te mi hriat kan niang ti ngai na po ka hrelo ra engma hrelo kha zirtir tuwa pathian in min han da tlat te hi mak ka tia chu enge tun din mun ka thlen theina china chuan hei hi ka hria ka sual ka pom zu in mi kania kanu le ka pa pathian thu chuan choi moi ro atia chou khur in chung khura boina siam tu ui re su atia mi pat mei chiat na te katlan na sa ru gru su atia ka i zu wangin thil tam tak te ka hral i thil diklo tam tak hi ka tin sa khang zong kha kan ziak thla sim turan hei pathian in du lo kan na hian ka ti top me ba khi ka hrelo ngati chu chan chin tha hi han chiarila bible hi genesis atanga thu puan hi thu oi na hlirani thu kan oi chuan thil pek bel kan ni thin aduang zong kan om chuan ti te po kan chiara kan trong trai na thlengin min ngai thak sak thin bik ti ani chu ti kha kan hanin mang chho ve te chu ni lai thu pui te kan hong tran ve ni maya kalom ve me malal pa rong bol tu kan ni ve ka in te sangatia ka in mang chho testimony so in mizoram hun sang ko sang reverend zo chuan moi nen kan han phang kwal du na nuam hi ka tia rong bol tu hi ka in ti ve me ma tu man min la hrelo chung lai te chuan ka hlim ve thu oi takin ka om ve mai thlem na tam thin han ti sual dai sual te po ka nei te reng mai zep thu cheng lawa chuan ma se thu oi na chuan pian thar lo that na chu lali suan nei lo that na chu kan let le thin ngati chu ka lo hriat lo wang te ni a te ka sual ka wati a kha ka chuan lampo ni lo ka lo hriat lo lutuk wang te ni a te ka te tu nuwa chu tang chuan jacob kan han chiar chuan fin na deal ro ti ring tu te fin na hi kan deal lo re chu nia makati thren chu le kha thiam pui zir sang deuh office te poi ka kalkual na sa fing an na thoa chuan tha ma se mol ruk na nei tlak heng te ni ring tu a po ni tho lali su krista nei te chu han fin om tlak en tir nan ma ni chiat thei na khop la ti trut chuan kan la fing lo ti na te ni chu wa chuan mizoram in ma mo chu tlom ngam mi mal tinin
harna a thleng kan han tia maksak tak takin kan han chengal ringot te hi makani tharau thiang limaron thleng te me we mani lok Frederick arong bol na po I home crusade ta te po aron thleng te me we ma se khami maksak khami taksa che nei don te kha bula changai tran pui le photangai Bible chiarangai fian real nuni nei angai ko thani bel tlatangai Trinity hi ka ti tlata chumi tel lo chori harna kha toi te niang thil har sai na ron nuai chenga I het mi lawang ti kha thu dikani chu ni kan hriat chian hi angai to kan sual mi rel hrat ka ni em mi pat mei chia na ka fili mem ko ran mei chia in mangragin mi chanchin ringot hi ka soyem dot soi hrat ka ni em suma ka dikem ka nupui pasal a hian ka rin omem ka fa te a hian ka tha em pa dik tak ka ni em ting te tharawa ko omem nge ti sa ko om te in fi a hau lovin kan tharau ngal em ringot hi chu adik lo re ni chu kan muta na ni ka soi sel ani lo ma se ke ni te po tharau in min khoi fo ma se lak bo le the ni ti hi chiang lu tu ka adika ring tu te hi kan savai me hian ke po ni a setana hian ma kan son lo na hian kan pan na lai kan chak lo na lai hi aron hre pathian in min hriat pui bok ke po hi han tluk lek hi ka nei fo mai voi khat na chu poi don mun le ti zan te poi ka nei ve thin zu chau ni lo in hre thiam bayang tia te chuan ma se eng tin nge ka ti le thin tun din mun thleng tur hian eng tin nge ka ti le thin ti chuan angai te bok Bible chiara lalpa ma ka sual dik tak eng wangin nge ka sim theilo nga tinge aron lan le thin ti ta ka in puana thian ang chia ka kom na ko ran ka bel na thenom khowenga ka in bul te ho po hian ka chan chin chun soi thei zo kang tiang thleng khan lali su mel ka hlia khu ngem ti ten in ti fel ka tum ni lovin chu minun chu kan mamo centera rongbol na ka neya ni edike pi le pu tanga Christian na chu Sunday school an lo kala chungin khom te nen engamo chen hi chu pathian thu hriat na hi lo tamani ma se pathian thu hria em si chunga tinge ma kan son lo hi ti hi ni ring tu te chu ma son tur kan ni ti suala om dai suala om te me we hei chu ka piang thara ke chu ka thiang hlim ke chu ka ti sual ve lo ti chu do tan soi hi ka ti an mai chana po ka soi ngam chiang khop mai chu wa chu kan thiang hlim thei dan te kan ngai tua ngai ma ni sual po ma ngai ani chu ta tak chuan ka ti a heng sangati a vai te ka watran te ka mi thian ka mu a mak hi ka ti thrin mani an tlom na an ma ni a pathian a ronin puanga pathian raman zau tlat ke ni ro chu pathian a ronin puang kan tia mi rel sim chuang lovin I biakina kan lalam ngama lalpan min bia ti reng chungin mi do tin kan la pu ngama chu kan nu na thleng ani chu tharau mi do thei te kan tamani adik thei lo re chu kan pian thar nei adik lo dewa mi ti ka in ngai tua ngai kan taima ka ngai pathiana ani pathiari na te lo min thinlung zong min zon huna min muanga ti direct takaron in puan thin chu dik kel ka nga te po tharau thiang libaron che min ron khoi te me maksak tak takin thilo ma dik vek ma se kha ka pathian voi khat ron khoina ni a voi ni na ke ma ni ti tur vek chu thu oi na hi ni chu wa simple gospel kan le thi angai chu eng tin nge ka le tang zu in thin chuan ka zu in hi thalo zu in hi sualani drugs ti mi pat mei chiat na tlan chuan a hre omani heng tei chung ril bol hlona eden huan bo chiat na wanga mi hringten hemi chak lo na tam tak sual tam tak kan pai ka fili mem khem na to atluk lek kha suala ni mi lo nia ke ni te pon kan tok na sa kan tlu lo ani mai khatiang khopa lang tlang ring tu ni hi nga ya mas ke ni chu mi bula thiang hlim tlat lang that kan tum na kan kal sual na salu tukte ta chon lo in fiaro mi do thei ka ni em suma ka dikem ka ei ru em ti ta kha atel lo chon khoi tharau thiang hlim ma hian emo nang ma khan harna thleng lo shrim tin harna mizoram hena ron la thleng don cho tu na yan hri thalo mi COVID-19 kan ti ta chuan nun phunga ti buai na sa entika nge kan in khom le theyang te po ka hrelowa ma se in khom lo chung te pon harna ron thleng theya hriat mi lo chu harna chuan ka cha du theu chu pathian tharau in min ron khoi chuan kan dik lo na kan pom nga mangai chu mi nuwa hian tharau lam chu pek belin kan om pathian khongai na wagin trong hriat lo ka chang ti ka hrelo re mi an lo nui thin lal biak na soin chu zir chop te ka ngai lo hrim ti chop te kha ka ngai lo re ka chang ti po ka lo hrelo
ตักสะเจ็ดนะเตถ้าเราละมาฟินนะทัดเตตีดำนะแท่งเต็นจู่เป็กเบลเฮียนกันทัดเสียจุดลูกเล็กๆโดนะปะงอรตีโจเซฟานปอติฟาระนุปุยเนี่ยน่าสวยอย่างเดียวแห้งสวนเลียนปุยเห็นติงไงลัลปามิดหัวกติงามังตีนุนในคันนี่เด็กกันติสวลเฝ้าเกี่ยปนนักนะมาหุ่นกันเราละได้สวลหุ่นแต่พอมังมาเสให้ปะเทียนกันเล็ดด่านจู่ให้มี simple gospel ฮีนี่ตาตักส่วนจอยเตเต็นกันช่างอะปะเทียนมินติฟิงเซละมินติจักเซละกันได้สวลแต่กันซิมแต่เช่าแต่เซละอิจักเรานาลายปันนาลายแข็งขันลปันอารมณ์ปุยเซลังสติขานี่จู่หาร์นัดดิกันนี่หาร์นัดดิกจู่ตัวน่ะก็เชียนป้าตัวน่ะให้แคมราแมนเฮียนหาร์นัดจังตาเซเกินจังเวลวิละเบียกินาลามบีก็ลามเวลส่วนมีนกับเปียงทาร์เราว่าหมวงตีฟังก็ลามริงก็ตีกันหมดตัวนี่จู่แต่จู่ดิกเราจู่มีมาละกันหาร์โดนส่วนมิโซรัมปุ่มปุยฮีเราเทียร์ตู้แต่พอนังไม่หาร์โดนส่วนอีส่วนในปุ่มสีเราส่วนปะเทียนเนี่ยน่ะอินปวนสีเหล่าส่วนเองอันมีมาเล็มจังอินเวลมาละปะเทียนทาราวินะช่วยมีอะไรวังเจเล็มจู่เรียได้เทเราอัตักจัววัวเวทรินอัตักริงตู้ตักจัวได้สวลเวทรินอัตลูเวทรินมาเสถูเลทรินที่เห็นนิดละจู่ว่าปะเทียนว่าไงมีอินโคมเหล่าส่วนมีอินมินสวยเสลังที่ว่ากินกันอินโคมตัวโซกับปะเทียนไอมาอินจู่กันเบียกบุกปันดานแต่พอดิกต่อเราเร่ดิอาซากันนี่นี่ละเวอันโอลปุยนี่จุกสวยจู่ว่าจู่ปะเทียนเล่ที่มิโซรามินะมาโมอันนังมานี่มาโมเกี่ยพอฮีคอยไล่ไงกติสวลแต่เลยขบูกเจียกเมกันนักกินอินเราละเชียรังกติสก็เปลี่ยนทางนัวสวลราบทากกติประคัดที่อินปวนนักกระดาเฮ้ยจะปูลปิดเวละจังหันสวยจีนี่เหกเรามาเสขามินูขันกัดดัดเฮขามินูขันกัดลุกเล่นเฮจูละมันนี่มีเราข้าแต่จูอินเชียร์หุ่นเองใช่ไหมยังอ่ะมาสักการอนเล่เทยนะพอกระสวลกับผมงำนาข้าตัดจังขันปะทาราวะเปลี่ยนทารนักจันนาที่เฮียนอารมณ์โบลตูรินมินหันชบชั่วงาลสักนี่กุมขัดเวลข้าจูที่จากแล้วตุกอินเทียมเราเฮียนก็จู่ตาที่ส่วนนักเก็นละเชียร์งจู่ตาจังก็เชียดจู่นังเล่เกยฮิตลุเทยกันนี่นังเล่เกยฮิตติสวลเทยกันนี่มาเสให้ฮีนี่ simple gospel กติจู่ลัลปันมินเบียลัลปันมินสิลที่ไอชวนทูโออีพอตังจุมินหัวลัลปันมินเบดอนจู่ทุดีกันนี่มีอายดังลำงำนี่งำชวนตีเหล่าไหมลาซิร์ปนลาซิร์ไหมอันไอรูกชวนออฟฟิศไอรูกเหล่าไหมข้าก็ดังลำนะปวารในไอปนัชจอกจงเครียดแล้วว่ารากวักไอปนัชจอกที่เราโพลปนังไอสร้างวักแล้วว่ากันสวยเวนี่ก็เกี่ยพอเฮียนก็ด่าสร้างเล่มเราปะเทียนถ้าเราเที่ยงที่มีสวยเชียงเงินแต่กันสวยเชลล์ไว้บุลาอมลัดส่วนว่าส่วนมีปัดไม่เชียนหน้ากับฟิลิมเราอาศิมังไงเดี๋ยวขัดยังส่งแต่กันตีเลสีเราส่วนเสียเราเร่คริสเตียนทอนมีงาคริสเตียนสวลฮอลโลมัวเผาเหลาวันละใส่เราวันละใส่ซีก็ดูลุตุกะส่วนนี้กันอินจีกันไงอินจีกเราวินหาร์นัดจันกันตุมาอินจีกเราวินเปลี่ยนทาร์กันตุมาเทสต์โมนีกันสวยจุดนู่นเราก็อัดเดเลตาที่ฮินิเซลเนี่ยดักจ้างอมังไบเบิลเชียร์ไปเลวจานกันไอ้เกี่ยพอจ้องใจไปเลวจานเตมาเสให้กัดติเลสามทรินกัดดินสามมังไงกัดชุ่งกัวเตกัดชันส่วนไงกัดตีสัวลาพอเฮียนไงดำกัดดีลงมังไงมีพออีแต่พอกับเปลี่ยนทางนู่นเฮียนกัดสวยลงมาเสมีป่ากันนี่แล้วอีส่วนในตู้กันนี่มีริงกันนี่ที่สวลไทยกันนี่แต่ไงดำกัดดีลมินหันไงดำนู่นส่วนไฟนี่ส่วนเชียนชาตักกันนี่พะเตี้ยเต้ส่วนว่าส่วนดุมกับป้าเพียงทาร์กันที่อังไม่เดี๋ยวทอเฮียนกันเล่ตั้งไงตักแต่ส่วนนังมาลวินฟิอาร์อิจฉาปเวมตีเตห่างทิลชะลาวส่วนนังมาเฮียนแต่เห็นนักเรียนงาลไหมอิติชินซูแล้วป้าดูเราซองตีเร่งหันตรงใจแต่ข้าอินิงเรามีอินทรุงเรามีแล้วป้าดูเราซองตีเร่งอินโคมค่ะริมตุยจังจวงเราก็ตีสุดสมุเอลกันหูเลยครับบุปผานะอินโทยนาอินทูโอยนาตีจู่มิโซรามินะมาโมมาโมก็มาโมกับเฟลบีกมีเราเทียการอนสวยล้ละวางเฮียนสวยมินสวยเซลและตัวในจุดนั้นงางก็ตังมาเสให้กับติดเทรนทูโอฮีดำนานีทูโอฮีทาราวนานีตีฮีนี่จู่ว่าส่วนหันคายโคมิละหันอินฟีละเกยโปฮีกันนุนลุยส่วนโดดกับสวยนัสทริน
kala soyem ti te hian tun hu thleng ka infia mi pat mei chiat na po ka filim lo ka pom ngam hei lalpa ro puinan ka soi ni suma la ni se ka rinom lo an dik lo na bol hlo na tam takhi ni chwa se tam takhi ka ti to lo wani pathian phang hian ta chuan ni adu zong kan han ti chi hian pathian hian min lo du sak em tu po hi rombung ni chang som pakhat kan han siar chuan pathian in du sak bi ka nei lo wati tlat veteran ale kha thona ron chudon le achung te chu adu zong kan ti hian pathian hian min lo bonus mel mai ni ti hi en tirnan i kapa hi ka ti lom chuan a thu ka oi chuan a bazar te hian thil ro pui tak ni lo ma se ma ni deuh po i thu soi nai ma mo ang aron tia kamis min ron lei ho mai ni khoi lama tagin nge mal som na ron kal don te kan khelo re hang te khan ni chu tharau lam thil pek te po kan chak ma saber zon chu nang ma i chian nang ma in man anga ya chu bin huwa Christain eng wagin nge min man na chan tir ko pola na ti nang pon chu in zongai eng wagin nge Christian ni na chan chu min duwa chuan ni ring tu tha chu thin chu ring tu tha chu soinon le ang ati sual ve thin a dai sual ve thin at lu ve thin ma se ata achi tu kha fu lu tu ka lei tha ni sia a tho le thin ta chuan ni o ka mel ma midiria mei su ati ka tlu khuna po ka tho le ati mi ka kanan sia chuan khamin nun kha nei tlap chu min nun chu nang le ke hian kan mamo kan in ti chang kan na te motor thar in lian pui kan nei na te huan zau pui kan nei na te om ziam chuang lo i hlim chuang lo hlim na dik chu lal Isu Krista chu wa chu lalpa ka hole don kan ti chuan ma ni dik lo na pom ngamila ke po hi tun lai phei chu ka in retreat ka ti sual ka pian thar nu ka ti sual te po notebook ka ziak le a simanga ya ni hi ni lo chuan lalpa na rong bol tu tangin le vanram min pot thanga vanram po hi ka ta ni lawang chu ai na sale jok chu ka chung ko ta hian Kristan mu lawang ti hian ka buai chu wa chu ni ta chuan enge man ruwa kan nei pathum che kan nei Bible trong trai tai mak le ko san bel tlap eng ko san po lo ni ula in khom tlap ti khani ta chuan dam na om athui dam na ni tlap chu Mizoram hi in tin hi chung ko tin kan harang ti kha ka soi theni selal pan ka thu soi kan zawai tan mal min som sakro se amen